Vawiin hi April ni riat sanghnih 20 a ni a, lockdown hi ni 21 hnuah phelh tur tih kha a ni a, amaherawhchu Covid hri hi a len darh zel avangin vawi leh khat a hlih thut hi chu a chi lo anga tih kha ngaihtuahna a awm a. Central lamah kan Prime Minister pawn a Cabinet Minister te pawh rawn a, State ho te pawh rawn tawh a, State engemaw zat hi chuan lockdown hi kalpui zel ni se tia rawtna te an thlen hnuah kan Planning Commission ni thin rawn thlaktu Niti Aayog hian ruahmanna thar an rawn siam ta a. Chu ruahmanna ang chuan state zawng zawng hi category li-ah an rawn then a. Category khatna hi positive case panga aia tam lo nei leh ni sarih kal ta chhunga ih case thar nei lo ah nei lo te an ni ang a. Tin category two ah hian positive case panga atanga 19 nei ni sarih kal ta a ih case neih belh lo an ni ang a. Category three ah chuan case 20 atanga 49, case an tih khan positive case a nia, 20 atanga 49 nei te an ni ang a, tin category four ah chuan case 50 emaw aia tam nei te an ni dawn a. Tichuan keini Mizoram hi ih Case pakhat chauh kan nei a, tunah hian rinhlelh deuh pakhat chu a awm a, an testing laboratory hi ih kalpui theiin Falkawnah a awm tawh bawk a, nimin lam te khan an han in test vel a, doctor sawlaia ih positive case buaipuitu te doctor leh nurse te pawh an han in test a, an ni khan nizan lam khan ih a result a chhuak a, tumah positive an awm lo bawk a, tichuan positive hi Kan awm belh loh chuan April ni 14 a tawp hnu, lockdown tawp hnu hian April ni 15 atang chuan inkharkhipna hi min hlihsak dawn a nih hmel a, Central sorkar hian Niti Aayog hi ina ruahmanna siam hi Prime Minister tihtir a nih ngei hi a rinawm a, chumi a nih chuan a hlih hmasak tur zingah chuan kan tel ta ngei mai a, Mizoram sorkar hian engtinge a tih dawn erawh hi chu Ih kan hre lem lo a. Covid 19 Medical Operational Team te kha chuan ah ni 14 dang hi chu in lockdown leh la kha chuan ti ngei mai a, amaherawhchu chu in lockdown ringawt hian mipui kan re thei rei tawh lutuk a, chutianga thil hlauhawm lutuk te a nih tawh bawk si loh chuan in lockdown loh pawh hi ih thil tih chi pawh a ni mai thei a, amaherawhchu fimkhur chhoh zel chu a ngai ang a, mask emaw te chu Kan zalen ta nih pawhin la vuah deuh vek thei ila, khati ang khan sorkar hian instruction han nei ta se chu ih a tha mai thei in kan ngai ve deuh ngawt a ni. India ram chu economy a kan tla chhe em em mai a, hemi avang hian Union Minister ho te pawh hi hlawh kan cut ang an tia. Kumin chhung zawng hi ih an hlawh za zela 30 Ka sak an ni dawn a, tihian helaia ka rawn dah hmuh ang hian hetiang hian cut a ni dawn ta a, hemi hi an cut dan tur a nia. President leh Vice President leh Governor te leh Lieutenant Governor te pawh hi tiang hian ih za zela 30 hi an hlawh cut a ni dawn bawk a. Chutih rual chuan MP Fund hi Thla hnih atana cut tur, ah thla hnih te kan tih kum hnih atana cut tur tiin Central sorkar Cabinet chuan an thutlukna an siam thuai mai a, Opposition lam chuan an helh khawp mai a, thil tha ni lo an ti a. Hetiang te chuan Consolidated Fund ah kan MP Fund zawng zawng hian chhung lut anga sorkar engtin nge hman pawh kan hriatpui leh tawh dawn si lo a. A dik lo ni. Chumi bakah kan constituency te hi kan hrem a ni ringawt dawn a. Kan bial te develop nana kan hman thin kha keimahnin kan ngaihsak ang khan central sorkar hi a rawn ngaihsak dawn si lo a te an ti a. Tia thenkhat ten thenkhat chuan a Covid 19 lockdown avanga economy harsatna tam tak kan neih te pawh hi hemi kan MP fund atang hian siam that dan kawng a awm thei a, he pawisa awm lo ringawt hi chu thil dik a ni lo an ti a, tin a democratic lo a ni te pawh an ti a, heng zawng zawng hi thil awm deuh mai a nia. He MP fund zawng zawng belh khawm hi ih Vaibelchhe Sangsarih zakua vel a ni tam tham khawp mai a, India sorkar sum lama pachhe ta hle tan hi chuan thil it awm tham pawh chu a ni reng a, ih amaherawhchu keini thleng pawh hian keini state thleng pawh hian kan tuar dawn a, a chhan chu MP a hmingin pahnih kan han nei ve hram a, ih he mite kal tlang hian development works hi tam tak kan ti ve a ni. Ih central sorkar ina Ih a pangngaia min rawn puihna bakah hian ih MP fund hi kan hmang tangkai khawp mai a, hei kum hnih chhung kan neih dawn lo anih chuan kan chhiat pui ve thei dawnin a lang a, chuvang chuan he thil hi chu thil tih awm lo tak ni pawh hian kei pawn ka lo hre ve a ni. Lockdown ina a ken tel Thil tha lo tak pakhat chu domestic violence kan tih ih inchhunga hmeichhia te lakah hleilenna kan ti mai dawn em mi hi he lockdown chhung hian a hluar hle mai a ih National Commission for Women ho sawi dan chuan March ni 23 atanga April ni khat thlenga ih Report an neihah chuan hmeichhia hemi an laka hleilenna tuar hi 257 zet an awm a, chung zinga 13 chuan pawngsual leh pawngsual tumna, rape leh attempt to rape case an register a, hmeichhe 69 chuan an laka hleilenna avanga himna an zawng bawk a. Tin, a dang 77 hi chuan a complaint neuh neuh dowry te leh ih social media vela ih chhaih buaina te an dawng a. Tichuan, UP ah hian hetianga complaint hi a tam ber a, 90 awm a, Delhi hian 37 an awm a, Bihar leh Odisha ah hian 18 an awm a. Hei hi a pawi khawp mai a, ih mahse ah India mai a ni lo a, khawvel pum ang pawhin khatiang anga lockdown an awm khan inchhunga inkhar khip tawh si a, ih pasal nei fu lo deuh tang kha chuan ih kut han tawrh mai mai na chance kha a tam ta riau mai a, chuvang chuan he domestic violence ih pawh hi a pun phah ta ni pawh hian a lang a ni. Nimin kha World Health Day a nia, amaherawhchu khawvel hi hriselna lama kan dinhmun hetiang hi a nih avangin World Health Day pawh han hman chi zia zang a ni lo a, kumin World Health Day phei hi chu nurse te leh ih midwives an tih nurse puitling ni pha chiah lo Amaherawhchu nurse anga keini Mizo chuan kan ngaih nau han chhar thei te khatiang ang ho ina ih hriselna atana hna an thawh nasat avanga chawimawina atana hman tum a ni a, chu chu kan ti thei ta lo a. India ah hian nurse leh damlo ratio hi Nurse pakhat zelin damlo 483 enkawl ang a nia, a pui ṭiah ṭiah khawp mai a, ih tunah hian ih nurse in register kan neih zat hi nurse te leh midwives hi eh 21 in register kan nei a, chu chu Indian Nursing Council ina ih 2018 19 annual report a an ziah a ni a. An tam viau nanga ih nurse tam tak hian An hlawh te a lo that zawk avangin foreign lamah te hian ih hna an thawk nasa a. Chuvang chuan India tak hian ih hetianga in register hi tam viau mah se han thawk hi an tam lutuk lo a. Ih hei Kerala a ih awm cheng Nurse zawng zawng za a 30 hi chu UK emaw US emaw an thawk ta daih a, za 15 hi Australia an thawk a, za 12 hi Middle East ah an thawk a ni. Chu chu Kerala state ringawt a zir chhuak te an nia. Tichuan kan indaih lo em em a, tuna kan indaih lohna hi a chhut tuten an chhut danin Nurse 30 vel hi kan la mamawh a ni an ti a, ih chutiang ang chuan nurse hi kan indaih lo a, an tangkai em em a, an tel loin doctor te pawn hna an thawk thei bik lo a, chu chu tuna kan dinhmun a nia, nurse ho te pawh hi chawimawina chang kan hriat hi a tha a, chawivawi pawh hi an phu hliah hliah a ni. Covid 19 hrileng hian eh. Kalphung hi a ti danglam nasa em em vek mai a, eng i eng thilah pawh hian kalphung a ti danglam tih lah kan tisual tampui kher lo ang. Chu chu hei eh chungtiang zingah chuan i ti tih ang zawk a. Chutiang zingah chuan court function dan pawh hi danglam chho ta viau mai a. Ah Mizoramah ngei ngei pawh i video conference hmangin i court te pawh hawn a ni ve tawh a. Chutiang chuan i Supreme Court ah te pawh i video conference hmangin court te pawh an nei a. I High Court ah te pawh awm nual ang chu chu ka sawi chiang ngam chiah lo a. Engpawh ni se he video conference hmanga i court neih hi thil tha tak niin a lang a, Supreme Court pawh hian ih thil a tih zung zung thei a ni a ti a. Chuvang chuan Chief Justice Sharad Bobde pawh hian he technology hmanga ih court kan kalpui dan thar hi ah tun thil avanga temporary chauh a ni tura ngaih tur a ni lo. Hei hi kan hmang chho reng turah i ngai phawt ang a ti hial a, chuvangin court kalphung pawh hi he Covid 19 hian a rawn sawi danglam hle dawn niin a lang a, hun lo kal zel turah i hetiang anga technology kan hmang tangkai nih chuan court pawh hi a kal zung zung theiin a rinawm khawp mai. Thil lawmawm tak pakhat chu a ni ve reng reng a ni he thil hi. Thil thil. Buaithla deuh pakhat chu hei hi hei kan Ayush Central a kan Ayush Minister Shripad Naik-a chuan Ayurveda hian Covid 19 damdawi a nei ni a tihdamna a nei ni a rawn ti leh tlat tawh mai a, hei hi eng nge ni a bawng zun in hi a tha ni tih te ang khan huang khat a khung chi nge ni a. Minister meuhin a sawi a nih chuan ah han awih loh ngawt chi nge maw ni dawn tih pawh hi ngaihtuah tham a awm a, amaherawhchu chu kan kan Union Minister ho hi thil sawi mai mai hian ching ve khawp mai a, scientific scientific proof engmah awm lovin chuvang chuan hei pawh hi thil dik a nia nge maw Prince Charles te pawh kha Ayurvedic damdawi hmanga dam chhuak leh a ni a ti khauh mai a. Umm mahse Prince Charles-a khan a sawi duh lo a, chhan chu UK khuan Ayurvedic damdawi hi ih hman phal hi a la ni lo a, recognise a la ni lo a, chuvang chu a sawi chhuak duh lo mai mai a ni a ti a, khangte kha ih han hriat ve mai mai tan kan tarlang tel bawk a. Hei hi tuna kan dinhmun ka han hriat theih hnuhnung ber chu ania eh mahse a darkar khat chhung pawh hian dinhmun hi a inthlak thut thut thei a, hei All India ang ania ih hei hi a hnuhnung ber a ni ka ti thei lo a, amaherawhchu chutiang vel hi tuna kan dinhmun chu India ram hi a ni tih kha lo hre tlang ila. Bungraw phurtu ber hi rel te Awm mah se India ramah chuan road transport truck ho hi an nia. Tunah hian an ding thuap mai a, ih an driver te lah tangkhang an awm a, ih hemi association hi an awm ve a, association hian a kan driver te pawh hian he hrik ve hi an hlau ve tho a, chuvangin. Tunah hian kan driver te pawh hi insurance in pek a ngai a ni tiin sorkar ah hian an nawr ve a. Kan motor te pawh hi kilometer 200 dan zelah hian min sanitize sak ula, damdawi hmangin min kah thianghlim sak ula. Tichuan thermal image ah driver te leh handyman te pawh niang chu an khawsik leh sik loh hi ih Min test sak lo, hei hi highway ah hian kilometer 200 dan zelah a tihna min siam sak lo tiin central sorkar hi an ngen a. Tin, driver te hi lockdown an hlih a nih hunah in lama an haw an tawm bo mai loh nan ih engtin emaw a chawhphurna turin thil min tihsak ula an tia. Insurance cover hi Ih, nuaihsawm nga vel tal min tihsak rawh u, an ti a. Chu chu ih, tuna kan dinhmun hi a ni a, ih, lockdown hi lo hlip pawh ni se, mamawh ang thil hi a rawn lut hlei thei lo mai thei a, chu chu ih, a buaithlakna lai tur a ni a. Engtinge a lo luh ang tih hi ngaihtuah tham hi a tling ve tlat mai a, motor hi an ding hnuk tak tak a, ih driver ten an hlau ve tho bawk si a, chu chu harsatna pakhat ni ta se, a lehlamah chuan nimin lamah te pawh ka sawi tawh a, hnathawktu an awm lo ni, thenkhat chhut dan phei chuan mahni state ni lo state danga han thawk te leh mahni state ah pawh thawk an ning chu mahse an khua atanga hla deuha thawk te kha a an haw fai vek a, hetiang ho zawng zawng hi nuai 21 vel an tling a ni khatiang anga hnathawk kha khang kha han chhawr mai tur hi tunah hian an awm miah lo mai a, chuvang chuan ih thil a pangngai han awh chho leh tur chuan khang hnathawk tu tur te pawh kha kan mamawh ta a. Tunah lockdown hi lo hlip ni ta se ih thil hi a pangngai chho mai dawn lo. Khang ho kha kan mamawh a ni. Truck kan mamawh a, driver kan mamawh a, truck ila phurh tur load tu tur leh unload tu tur kan mamawh bawk a ni. Chuvang chuan kan la harsa chho mai thei a. Hemi a nih avang hian Vairengte khuaina ah chutiang khatiang tih a Sorkar an nawr pawh hi an thlirna tlang atang chuan an dem ngawt theih an ni lo a, amaherawh chu a lehlam zawnga ngaihtuah chuan a tam theih ang ber lo lut a, ih kan inchhek khawl a tul laia kawng dan ang zawnga sorkar han vau hi chu a pawi hle in a lang a, vanduai thlak a, ih a driver te kan screen that chuan Ih hetianga motor lo lut hi chu ih lo pawng pawh dan ngawt a emaw pawi lo tih viau tur pawh a ni lo a, tin essential commodities chauh ni lo sorkar pawn a sawi a, hnathawh laklawh lai te awm a khatiang kha an thawh theih nana hmanraw mamawh lo lak luh te hi chu thil pawi pawh a ni chuang lo a, kha khan hrik kha a rawn keng lut dawn tihna a ni lo a, tin a lo kal apiang kha kan tha taka kan lo screen chuan Hlauhthawn tur pawh awm lo. Chu mai ni lovin i he hrik hi thi puk puk na a ni lo a ni. Tunah hian a thi percentage hi za zelah hian khawvel pum ang pawh hian i pathum hi a la pel mang lo a nia. Chuvang chuan hlauh em em a, a ṭih em em tur pawh hi a ni lo a. Dam khawchhuah lehna chance hi a tam lutuk a, in enkawl that chuan i a dam khawchhuak lo tam zawk hi chu i a hemi a upa lam te leh a naupang lamah chuan eng emaw taksa lama hrisel lohna an lo neih avang te, anmahni hriat miah loha hrisel lohna an neih te pawh hi a awm ve thei a, khatiang ho kha an ni zawk a. Chuvangin dam khawchhuahna chance hi 97 atanga 98 vel a awm a, kan hlau lutuk pawh hi kan dik lo ve deuh mai thei mipui lam pawh hi. Chuvangin hlauh pawng pawh hlauh lutuk loh tur te pawh hi inti tawih la, a tha lo ami mawle te pawh hi kan ti ve deuh mai mai a. Tin hei WhatsApp hi eh forward thei zat hi an rawn ti tlem leh dawn a, hei hi fake news danna tur a ni an ti a. Amaherawhchu forward thei zat hi a mimal ang ni lo hian a group ang te pawh hian an ti lem lo a, a group te pawh hi a mimal ang in an chhut nge ni ka hre lo a, mimal ang hian an ngai deuh hlek a ni maithei ih a chhan chu tunah hian group panga ah thleng hian thil hi a forward theih ta a, chu chu tunah hian group pakhat emaw mimal pakhat emaw vawi khatah hian forward theih loin an rawn siam dawn a, ka la check leh lo a. An rawn siam tawh mai thei a. Kha khan fake news han darh chak lutuk tur hi a veng deuh tura ngaih a ni a. Amaherawh chu ka ngaihtuahna mai maiah chuan group pakhatah hian a full phei chuan mi 256 kan awm ta a. Group pakhata kan forward khan kha mi group a awm te khan group dang pakhatah khan forward leh theuh se fake news hi chu a darh dan tur hi A inang deuh reng lo mi ka tia, awmzia lutuk chu a nei kher lo ang a, forward theih tur kha a tlem tawh dawn a, tum khata forward theih kha pakhat chauh group a nia maw, mimal a emaw kan forward thei dawn ni tih kha i ka han share ve leh a ni e.